Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Samuela lehkhabu pakhatna bung ruk atanga bung sawm zovin. Samuela lehkhabu pakhatna bung rukna thuthlunna bawm kir leh thu. Tin, Lalpa bawm chu Filistia mite ramah chuan thla sarih a awm a. Tin, Filistia mite chuan, Lalpa bawm chu engtin nge kan ti ang? A awmna pangngaia kaltir lehna zia min hrilh teuh khai, tiin puithiamte leh aienthiamte an ko va. Tin, anni chuan, Israelte Pathian bawm hi in kaltir dawn pawhin a ruak chuan kaltir hauh su. A hnenah bawhchhiat thawina hlan ngei ngei rawh u, tichuan tihdamin in awm ang a. Tin, engtizia a kut chu in hnen ata sawn lo nge ni tih in hria ang, an ti a. Chutichuan anni chuan, A hnena kan bawhchhiat thawina hlan tur chu enge ni ang? an ti a. Tin, anni chuan, Filistia lal zatin rangkachak ngawt lem panga leh rangkachak chaichim lem panga, in za chunga hri leng leh in lalte chunga leng chu hmun khat a ni si a. Chuvangin in ngawt lemte leh in ram tichhetu chaichim lemte siam ula Israelte Pathian chu chawimawi rawh u. Tichuan a kut chu in chungah te, in Pathian leh in ram chungah te a ti zang duh mahna. Aigupta mite leh Pharaoh-an rilru an tih khauh ang khan engatinge in rilru in tih khauh ni? An zinga thil mak tak a tih khan mite chu an kal tir a, an chhuak ta a ni lawm ni? Chuvangin tunah hian tawlai lir thar a buatsaih ula, bawngpui pahnih, a hnute sawr lai, nghawngkawl la bel ngai hauh lo nen, chung bawngpuite chu tawlai lirah chuan bel ula, tin, a note chu in lamah rawn hruai hawn sak rawh u. Tin, Lalpa bawm chu la ula, tawlai lirah chuan dah ula, tin, bawhchhiat thawi nana inhlan rangkachak thil hlu chu thing remah khungin a sirah dah ula, kaltir ula thlah mai rawh u. Tichuan, ama ramri lampang kawng zawhin Beth-shemesh-ah a kal emaw en teh u. A kal chuan kan chunga thil tha lo tak hi ama tih a lo ni ang a. A kal loh chuan min hremtu chu ama kut a ni lo tih kan hria ang a, kan chungah a lo awm ve hrim hrim mai a ni ang, an ti a. Tin, mite chuan chutiang chuan an ti a. Bawngpui a hnute sawr lai pahnih an hruai a, tawlai lirah chuan an bel a, a note chu in lamah an khung a. Tin, Lalpa bawm chu tawlai lirah chuan an dah a. Rangkachak chai chim lem leh ngawt lem dahna thing rem nen. Tin, bawngpuite chuan Beth-shemesh lam panin kawng chu an zawh ta ngat ngat a. Tichuan, bu chung zelin kawngpui chu an zawh a, ding lamah emaw vei lamah emaw an peng hlek lo va. Tin, Filistia lalte chuan Beth-shemesh ramri thlengin an zui a. Tin, Beth-shemesh khua mite chuan ruamah hian an buh an lo seng a, an hawi chho va, bawm chu an han hmu a, an lawm ta hle mai a. Tin, tawlailir chu Beth-shemesh khua mi Josua lovah chuan a lo lut a, lungpui lian tak awmna laiah chuan a ding ta reng a. Tin, tawlailir thing chu an ek a, Lalpa biak nan bawngpuite chu hal ral thil hlanah an hmang ta a. Tin, Levi chi te chuan Lalpa bawm chu rangkachak thil hlu awmna thing rem nen chuan an la thla a, lungpui chungah chuan an dah a. Tin, Beth-shemesh khua mite chuan chu mini vek chuan hal ral thil hlan te leh inthawina te Lalpa hnenah an hlan a. Tin, chu chu Filistia lal panga te chuan an en zawh hnuin chu mini la la chuan Ekron khaw lamah an haw leh ta a. Filistia miten rangkachak ngawt lem Lalpa hnenah bawhchhiat thawi nana an hlan chu heti zat hi a ni. Asdod khawpualah pakhat, Gaza khawpualah pakhat, Askelon khawpualah pakhat, Gath khawpualah pakhat, Ekron khawpualah pakhat, Tin, rangkachak chai chim lem chu khua zawng zawng, kulh nei khua leh thingtlang lam khua pawh chhiar veka lal panga te ta, Filistia mite khaw zat a ni a. Lalpa bawm an nghahna lungpui ngei chu Beth-semes khua mi Josua lovah chuan tun thleng hian a la awm reng a ni. Thuthlunna bawm Kiriat-jearim khua. Tin, Lalpa bawm chhung an en avangin Beth-semes khua mite chu a hrem a, an zingah mi 50 leh 70 zet a hrem a ni. Lalpan a hrem nasat em avang chuan mite chu an tap a. Beth-semes khua mite chuan, He Pathian thianghlim, Lalpa hmaah hian tu nge ding thei anga kan hnen ata hi tu hnenah nge a kal chhoh tak ang le? an ti a. Chutichuan, Kiriat-jearim khua a mite hnenah chuan Filistia mite chuan Lalpa bawm chu an rawn dah leh ta a, Lo chhuk ula, in hnen lamah lo chho ro khai, tia hrilh turin mite an tir ta a. Samuela lehkhabu pakhatna bung sarihna. Tichuan, Kiriat-jearim khua mite chu an zu kal a, Lalpa bawm chu an la chho va. Tlanga Abinadaba inah chuan an la lut a, a fapa Eleazar chu Lalpa bawm enkawltu atan an ti hrang a, Israel roreltu-ah Samuela. Tin, heti hi nia Kiriat-jearim mah bawm a awm chhung chu rei tak a ni a, kum 20 zet a ni. Tin, Israela chhungte zawng zawngin Lalpa chu An lunglen leh ta a. Tin, Samuela chuan Israela chhungte zawng zawng hnenah chuan, In thinlung tak zeta Lalpa lam lo hawi in nih tak tak chuan ram dang pathiante leh Astorethi te chu in zinga ta dah bo daih ta che u. In thinlung chu Lalpa tan buatsaih ula, ama rawng chauh bawl rawh u. Tichuan, Filistia mite kut ata hi a chhan chhuak dawn cheu nia, tiin a sawi a. Tin, Israel mite chuan Baala te leh Astorethi te chu an dah bo ta a, Lalpa rawng chauh chu an bawl ta a. Tin, Samuela chuan Israel mi zawng zawng te chu Mizpe-ah ko khawm vek ula, Lalpa hnenah ka tawngtai sak ang che u, a ti a. Tichuan Mizpe-ah an kal khawm ta a, tin tui an chawi a, Lalpa hmaah chuan an leih bua a. Chu mini chuan chaw an nghei a, chutah chuan, Lalpa chungah chuan kan lo sual ta a ni, an ti a. Tin, Samuela chuan Mizpe-ah chuan Israel mite ro a rel sak a. Tin, Filistia miten Mizpe-ah Israel mite an awm khawm tih an hriat chuan, Israel mite bei turin Filistia lal hote chu an thawk chho va. Chu chu Israel miten an lo hriat chuan Filistia mite chu an hlau va. Tichuan, Israel mite chuan Samuela hnenah, Filistia mite kut ata min chhandam tura Lalpa kan Pathian min auhsak chu bang suh khai, an ti a. Tin, Samuela chuan Beram no hnute hne lai a la a, pumhal hlan atan Lalpa hnenah a hlan a. Tichuan, Israel mite tan Samuela chuan Lalpa chu a au va, tin, Lalpa chuan a chhang a. Samuela'n halral thil hlan a hlan lai tak chuan Filistia mite chuan Israel mite chu beih tumin an rawn hnaih a. Nimahsela chu mini chuan Lalpan Filistia mite chungah khawpui nasa tak maiin a rik tir ta dur dur mai a, a tibuai ta nuaih nuaih a. Israel mite hmaah chuan an tlawm ta der mai a. Tin, Israel mite chu Mizpe atang chuan an chhuak a, Filistia mite chu an um a, Beth-kar hnuai an thlen thlengin an that zel a. Chutichuan Samuela chuan lung a la a, Mizpe leh Sen inkarah chuan a phun a. Hei leh chen hi Lalpan min pui a ni, tiin a hmingah chuan Ebenezer a vuah a. Chutichuan Filistia mite chu an tlawm ta a, Israelte ramah chuan an kal leh ta lo va. Tin, Lalpa kut chuan Filistia mite chu Samuela dam chhung zawng chuan a tai ta reng a. Tin, Filistia miten Israel mite khua an lakte chu Ekron atanga Gath thlengin Israel mite an pe kir leh a. A ram chu Israel miten Filistia mite kut ata an chhan chhuak a. Tin, Israel mite leh Amor mite chu inremin an awm a. Tin, Samuela chuan a dam chhungin Israel mite ro a rel a. Tin, kum tinin Bethel leh Gilgal leh Mizpe hi. a kan vel thin a, chung hmunah te chuan Israel mite ro a rel thin a. Tin, a in awmna a nih avangin Rama khuaah chuan a haw thin a, chutah chuan Israel mite ro a rel a, chutah chuan Lalpa tan maicham a siam a. Samuela lehkhabu pakhatna, bung riatna, mipuiin lal neih an duh. Tin, heti hi ni a, Samuela chu a lo upa ta a, a fapa te chu Israel mite chunga roreltu-ah a siam a. A fatir hming chu Joela a ni a, a dawttu hming chu Abija a ni a. Beersheba-a roreltu an ni. Nimahsela, a fate chuan a awmdan chu an la ve lo va, sum leh pai lam an um a, thamna te an la a, dik lo takin ro an rel a. Chutichuan Israel mite upa ho zawng zawng an inkhawm a, Rama khua Samuela hnenah an kal a, a hnenah, Ngaite, i lo upa ta hle mai a, i fapa te lah chuan i awmdan an la ve si lo va, hnam dang zawng zawng te ang bawka kan chunga rorel turin lal min siam rawh khai, an ti a. Nimahsela a hnenah, Ro min relsaktu tur lal min pe rawh, an tih thu chuan Samuela chu a ti lawm lo hle mai a. Tichuan, Samuela chu Lalpa hnenah a tawngtai a. Tin, Lalpa chuan Samuela hnenah, Mipuiten i hnena an sawi zawng zawng chu ngaithla rawh. Nang duh lo che an ni lova, an chunga lal atan keimah mi duh lo an ni zawk e. Aigupta ram ata ka hruai chhuah ni atanga tun thlenga an thil tih dan zawng zawng min hawisan a, Pathian dang rawng te min bawlsan thin ang bawk hian i chungah an ti a nih hi. Chuvangin an thu chu ngaithla rawh. Amaherawh chu urhsun takah tiam kamin an chunga roreltu lal chet dan tur chu kawhhmuh chiah rawh, a ti a. Tin, Samuela chuan Lalpa thu zawng zawng chu lal diltu mipuite chu a hrilh vek a, In chunga roreltu tur lal chet dan tur chu hetiang hi a ni ang, In fapate chu a sakawr leh a tawlailir chuanpuiah a ruat ang a, a tawlailir hmaah tlan te an awm ang. A sipai sang hotuah te, sawmnga hotuah te a ruat ang a, Tin, thenkhat chu a leilettu atan te, a buhsengtu atan te, a indo thuamhnaw siamtu atan te, a tawlailir hmanraw siamtu atan te hmang ang a. Tin, in fanute chu rimtui siamtuah te, chawchhumtuah te, chhang siamtuah te a hmang ang. Tin, in lo te, in grep huan te, in olive huan te, a tha tha te chu a chhuhsak ang cheu a, a chhiahhlawh te a pe ang. Tin, in thlai chi leh in grep huan ami sawma pakhat a laksak ang cheu a, a chhiahhlawh te leh hotu te a pe ang. Tin, in chhiahhlawh pa te, in chhiahhlawh nu te, in tlangval tha tha te, in sabengtung te a chhuhsak ang cheu a, a hnathawktu atan a ruai ang. In beram ruala mi sawma pakhat a laksak ang cheu a, tin, a chhiahhlawh te in ni ang. Tin, chu mi hnuah chuan in la thlan tur in la la vang chuan in rum chhuak ang a, nimahsela chu mi hun chuan Lalpan a chhang lo vang cheu, a ti a. Nimahsela, mipuite chuan Samuela thu chu an pawm duh lo va, A ni lo ve, lal kan nei ngei tur a ni. Tichuan, hnam dang zawng zawng te ang kan lo ni ang a, tin, kan lal chuan ro min rel sak ang a, kan hnam te hruaiin ral te min dopui ang, an ti a. Tin, Samuela chuan mipuite thusawi zawng zawng chu a hria a, Lalpa hnenah a thlen leh chhawng a. Tin, Lalpa chuan Samuela hnenah, An thu chu pawm la, lal siam sak rawh, a ti a. Tin, Samuela chuan Israel mite hnenah chuan, Mitin mahni khuaah haw theuh rawh u, a ti a. Samuela lehkhabu pakhatna bungkuana Saula leh Samuela an intawk. Benjamin rama Benjamina thlah mi pakhat, mi chak huaisen tak hi a awm a, a hming chu Kisa a ni a. Chu mi chu Abiela fapa a ni a, Chu mi chu Zerora fapa a ni a, chu mi chu Bekoratha fapa a ni a, chu mi chu Afia fapa a ni a. Tin, ani chuan fapa a nei a, a hming chu Saula a ni. Tlangval tlawn tlai tha tak a ni a, Israel mite zingah chuan a aia tlawn tlai tha reng reng an awm lo va, tumah a ko ki khum pawh an awm lo. Tin, Saula pa Kisa sabengtung te a bo hlawm a, tin Kisa chuan a fapa Saula hnenah, Tho la, chhiahhlawh pakhat hruai la, sabengtung va zawng teh khai, a ti a. Tichuan, Ephraim tlang ram te a fang a, Salisa ram te pawh a fang a, nimahsela an hmu lo va. Tichuan, Salim ram a fang leh a, chutah chuan, chutah pawh chuan an awm lo va. Tin, Benjamin mite ram a fang leh a, nimahsela an hmu ta chuang lo va. Zuf ram an thlen chuan Saula chuan a hnena awm ve a chhiahhlawh hnenah chuan, Haw teh, i haw leh teh tawh mai ang. Chuti lo chuan, ka pa in sabengtung ngaihtuah thulin keimahni min ngaihtuah dang e, a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Ngai teh, he khuaah hian Pathian mi a awm a, mi zahawm tak a ni a, a sawi apiang chu lo thleng ngei ngei thin a ni. Haw teh, chutah chuan i kal teh ang, kan kalna tur te hi min hrilh thei mial mahna, a ti a. Chutichuan Saula chuan a chhiahhlawh hnenah chuan, Nimahsela e, ngai teh, kal ta ang ila, chu mi chu enge kan ken sak ang? Kan bawmah chhang la awm tawh si lo va, Pathian mi lawmman ken tur a awm hauh lo mai, enge kan neih aw? a ti a. Tichuan chhiahhlawh chuan Saula chu a chhang leh a, Ngai teh, tangkarua sekel hmun lia thena hmun khat chu ka la keng a, chu chu kan kalna tur min hrilh manah Pathian mi chu ka pe ang e, a ti a. Tun hma lam chuan Israel hote zinga miin Pathian rawn an duh hian haw teh hmu theitu hnenah i kal teh ang an ti thin a. Tunlaia zawl nei an tih thin a hi tun hma lam chuan hmu theitu an ti thin a ni. Chuti chuan Saula chuan a chhiahhlawh hnenah a that hlauh chu I kal teng hmiang, a ti a. Chuti chuan Pathian mi awmna khuaah chuan an kal ta a. Khawpan chhohna an han chhoh lai chuan nula tui chawi tura lo chhuak te an han hmu a. An hnenah, Hetah hian hmu theitu chu a awm em? an ti a. Tin, anni chuan an chhang a, Awm e, in hmaah a lo kal asin. Hmanhmawh ro khai, vawiinah hian hmun sangah mite An inthawi avangin he khuaah hian a lo kal a ni. Khua in han luh ve leh hmun sanga chaw ei tura a kal hmain in han hmu nghal mai ang. Inthawina chu malsawmtu tur a nih avangin a thlen hma loh chuan mipui chuan chaw an ei dawn lo a ni. Chu mi hnuah chuan an mi sawmte chuan an ei thin a ni. Chuvangin kal chho thuai ula in han hmu nghal mai ang. An ti a, tichuan khuaah chuan an kal chho ta a. Tin, khua an han luh chuan ngai teh, Samuela hmun sanga kal tur chuan a tawk a. Tin, Saula lo kal hma ni khatah chuan Lalpa chuan Samuela chu a bek bawrh a, Naktuk hetih hun lai hian Benjamin ram atangin i hnenah mi pakhat ka rawn kaltir dawn a, ka mi Israel-te chunga hotu ni turin hriak i thiang a. Ani chuan Filistia mite kut ata ka mite a chhan dam ang. An au thawm chuan ka hnen a lo thlen tak avangin ka mite chu ka ngaihsak a ni, tiin. Tin, Samuela'n Saula a hmuh chuan Lalpan a hnenah, En teh, i hnena ka mi sawi a kha. Ani hian ka mite chungah thu a nei ang, a ti a. Chutichuan Saula chuan kulh kawngkaah Samuela chu a va hnaih a, Hmu theitu in chu khawiah nge a awm min hrilh teh khai, a ti a. Tin, Samuela chuan Saula chu a chhang a, Keimah hi hmu theitu chu ka ni. Ka hmaah hian hmun sang lam panin kal la, vawiinah hian ka hnenah chaw i ei dawn a ni. Tin, naktuk zingah chuan ka kal tir ang che a, i rilrua awm zawng zawng pawh ka hrilh ang che. Tin, i sabengtung ni thum bo tawh te thu chu lungkham suh, an hmu tawh e. Israel-te zinga ropuina zawng zawng chu tu tan nge ni? I tan leh i pa ina mi zawng zawng tan a ni lawm ni? a ti a. Tin, Saula chuan a chhang a, Israel hnam zinga te ber Benjamin hnam ka ni lawm ni? Tin, kan chhungkua pawh Benjamin hnam chhungkua zawng zawng zinga te ber a ni lawm ni? Engtizia a hetianga ka hnena sawi nge i nih le? a ti a. Tin, Samuela chuan Saula leh a chhiahhlawh chu a hruai a, mikhual pindanah chuan a hruai lut a. An mi sawm, 30 lai zingah chuan hmun ropui berah a thut tir a. Tin, Samuela chuan chaw chhumtu hnenah chuan, I hnena dah hran tur ka tih, chanvo ka pek che kha han la rawh khai, a ti a. Chutichuan chaw chhumtu chuan a bawp leh a chunga awm chu a rawn la a, Saula hmaah chuan a va hlui a. Samuela chuan, Enteh, ka lo dah hrana chu, kil la ei rawh, he mi hun atan hian hei hi kan lo ruat sak reng che a ni. Mite ka sawm khawm e, ka ti tawh bawk si a, a ti a. Chutichuan chu mini chuan Saula chuan Samuela te nen chawhlui an kil ta a. Samuela'n lal ni turin Saula hriak a thih. Tin, hmun sanga ta khua an chhuk chuan in chungah Saula chu mutna an siam sak a, a mu ta a. Tin, zing takah var ṭianah an tho va, Samuela chuan in chunga awm Saula chu a ko va, Tho la, ka kaltir teh tawh ang che, a ti a. Chutichuan Saula chu a tho va. An pahnih chuan an kal chhuak a, amah leh Samuela chu an chhuak ta a. Khawhmawr lam chu an zuk thlen chuan Samuela chuan Saula hnenah, Chhiahhlawh hi ka hma lamah kaltir la, ani chu a kal ta a, nang erawh chu ding rih la, Pathian thu ka han hrilh teh rih ang che, a ti a. Samuela lehkhabu pakhatna, bung sawmna. Saula chu lal atan an puang. Chutichuan Samuela chuan hriak bawm chu a han phawrh a, a lu-ah chuan a lei a, a fawp a. Lalpa chuan a rochante chunga hotu ni turin hriak a thih che a ni lawm ni? Vawiina mi chhuahsan hnu hian Zelza Benjamin ramria Rakili thlan kiangah mi pahnih i hmu ang a, tin anni chuan i hnenah, Sabengtung i zawn chu an hmu tawh e. Tin, ngai teh, i pa chuan sabengtung chu a ngaihtuah tawh lo va, nangmah mawlh a ngaihtuah che a. Ka fapa chu engtin nge ka tih tak ang? A ti a ti mai, an ti ang a. Tin, chuta tang chuan kal zel la, Tabor Sasua chu i va thleng ang a, chutah chuan mi pathum Bethel-a Pathian hnena han kal tur ten an lo tawk ang che a, pakhat chuan kel no pathum a pawm ang a, a pakhat chuan chhangper tlang thum a keng ang a, pakhat leh chuan wine peng a keng ang. Tin, chibai an buk ang che a, chhangper tlang hnih an pe ang che a, chu chu i la ang a. Chu mi zawhah chuan Filistia sipai ho awmna Pathian tlang chu i va thleng ang a. Tin, heti hi a ni ang a, chuta khua i va thlen chuan zawlnei ho, perhkhuang te, khuang te te, phenglawng te, tingtang keng te, hruaia hmun sang taka lo chhuk i tawk ang a, tin thu an sawi dual dual ang. Tichuan, Lalpa thlarau chu nasa takin i chungah a lo thleng ang a, nang pawh thu an sawi dual dualnaah chuan i tel ve ang a, mi danglam daihah i lo chang mai ang. Tin, heng chhinchhiahna te hi i chunga a lo awm hunah chuan thil lo awmin a zir ang zelin i ti tur a ni. Pathian i hnenah a awm zel si a, tin, ka kal hmain Gilgal-ah zuk kal la, tin, ngai teh. Kei pawh halral thil hlan te leh remna inthawina te hlan turin i hnenah ka lo chhuk ang a, i hnena ka lo kal a, i tih tur ka rawn hrilh hma che chuan ni sarih i lo awm tur a ni ang, a ti a. Tin, chutiang chu a lo ni ta ngei a, Samuela Samuela then tura a hnuchhawn veleh chuan Pathianin thinlung danglam daih a pe ta a. Tin, chung chhinchhiahna zawng zawng te chu chu mi ni chuan a lo thleng ta vek a. Chutichuan Gibea tlang chu a han thlen chuan ngaiteh zawl nei hovin an tawk a. Tin, Lalpa thlarau nasa takin a lo thleng a, thu an sawi dual dualnaah chuan a tel ve ta a. Tin, heti hi nia, tun hma lama amah lo hre tawh ten zawlneite thu sawi dual dualnaah a tel ve tih an hriat chuan mite chu an bia a. Kisa fapa chunga thil lo awm hi eng nge ni ta? Saula pawh chu zawlnei zingah a tel ve ta elo maw? an ti a. Tin, a awmna khuaah mi pakhatin a chhang a, An pate chu tu nge maw an nih bik le? a ti a. Chuti chuan Saula pawh chu zawlnei a ni ve ta elo maw? tih chu infiamna takah an hmang ta reng a. Tin, an thusawi dual dualna a tel zawh chuan hmun sang chu a thleng ta a. Tin, Saula pami chuan a hnenah leh a chhiahhlawh hnenah chuan, Khawiah nge i kal? a ti a. Tin, ani chuan, Sabengtung kan zawng a, tin, kan hmuh zawh tak loh avangin Samuela hnenah kan kal ta a ni, a ti a. Tin, Saula pami chuan, Samuela chuan i hnenah eng nge ni? A sawi min hrilh teh khai, a ti a. Tin, Saula chuan a pami hnenah chuan, Sabengtungte chu An hmu tawh tih min hrilh teh meuh mai, a ti a. Amaherawh chu ram chungchang thu Samuela'n a sawi chu a hrilh lo. Chutichuan, Samuela chuan mipuite chu Mizpe-ah Lalpa hnen a ko khawm a, tin, Israel thlahte hnenah chuan, Lalpa, Israel-te Pathian chuan heti hian a ti a ni, Israel ho chu Aigupta atangin ka hruai chhuak a, Aigupta mite kut ata leh a hnuai chhiahtu cheu ram zawng zawng ata ka chhan chhuak cheu a, nimahsela vawiinah hian in manganna zawng zawng leh hrehawmna zawng zawng ata chhanhimtu cheu in Pathian ngei chu in duh lo va, a hnenah, A ni lo ve, Lal min siamsak rawh, in ti a, tiin. Chuvangin tunah hian a hnama hnam leh A chi a chiin Lalpa hma rawn inlan rawh u, a ti a. Chutichuan Samuela chuan Israel chi zawng zawng chu a rawn inlan tir a, tin, Benjamin chi chu thlan a lo ni ta a. Tin, Benjamin chi ho chu a chhungkuain a rawn inlan tir a, Matri mi chhung chu thlan a lo ni ta a. Tin, Kisa fapa Saula chu thlan a lo ni ta a. Nimahsela, amah an han zawng a, an hmu lo va. Chutichuan Lalpa chu an han zawt nawn leh a, Mi lo kal tir tur an la awm em? an ti a. Tin, Lalpa chuan a chhang a, Ngai teh u, bungraw zingah a biru a ni, a ti a. Chutichuan An tlan a, an va hruai chhuak a, tin, mipui zinga a han din chuan mi zingah chuan a sang ber mai a, tumah a koki khum pawh an awm lo. Tin, Samuela chuan mi zawng zawng hnenah chuan, Lalpa mi ruat hi in hmu em? Mipui zawng zawng zingah amah ang reng reng an awm lo ve, a ti a. Tin, mipuite chu an au va, Pathianin lal ber humhim rawh se, an ti a. Chutichuan Samuela chuan mipuite chu ram awm dan tur chu a hrilh a, lehkhabu-ah a ziak a, Lalpa hmaah chuan a dah ta a. Tin, Samuela chuan mipuite chu mahni in lam theuhah a haw tir ta a. Tin, Saula pawh chu Gibea khuaah a in lamah a haw ve ta a. Tin, mi huaisen ho, an thinlung Pathianin, A khawihte chu a hnenah an kal ve a, nimahsela Beliala fapa tute emaw chuan, He mi hian engtin nge min chhandam theih teh lul ang? an ti a. Tichuan, amah chu an ngainep a, lawmman reng reng an pe duh lo va, nimahsela ani chu a ngawi reng mai a. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.